huai ziak tu Mr. Rainbow thingtlang a cheng le khaw satan chuan sumlak luna wangin sum hmu theina ang hi chu kan bo ruak lo theilova an chiri kezia cheng somthum panga a hral the ani ti khotlang mi puin kan hriat rual khan an chiri zongin kan liam sup hloma ti futum chuan ni khata kezi somthum somli te kan hmu a chu ram hnuai kong mu mal lova chuk chho tak taka kan phura chip nga ta phurin khuwa kan thlen thak thin a ha thlak ti pi lamani a chuti chung chuan sumlak lu na kong chuna ni awangin ha thlak viau ma se kan ti lo theilo ani ber mai ha takin kan phur ni lenga kan tho hlo an chiri hral na man aka in lam han pan meu chuan ha pui viau mai la nui var chungin in chung kan lut le nge thin khotlang minol pui a theizong zongin hanzon ta ka chuan an chiri po awang tiela zonna po a hla tial zela chutiang ani awang chuan ka thian pa nen in rot phurin an chiri zong tura ria kan rot ta a kan tum dan chuan thangdel ngowa an chiri zongin kan ria kanga kan van neya an chiri kan mutam hlawani chuan kan chung te kan phone anga an nin min ron phur puyang chutiang aru manna kan siam awang chuan ria kan tumna hmun te po chiang takin kan soilok sa veka thangdel ngo hi kan khoram lui pakhat chom lui kan ti mai ral le lam ngodur thazet mai ania kan be seidan chuan an chiri po engi mozat bu kan in be sei ngota zanli riak bu fainen in ak chuakin thangdel ngo lam chu kan pan zui ta ni thangdel ngo chunga hian luite tui nung thazet ke chu lui kan tia luang tlanga chumi nar kinaria tumsa thok chuak chu kan ni a kan chung te po kan hril lok sa vek nge ka thian pa hi zai kunga ani a zai kunga ti taka zai pe mi tak mai ani kholaya akalte hi azai kal vu mai thina zai kunga zongini nge hi tia fiam po a hlo fo mai chutia kan pahnia thangdel ngolam kan pan po chu azai kal rut renga ama hi mi tong du mi takani bok nen azai kar laka chuan a tong pa reng boka pahni chove tilovin thian pa zai kunga zara kan thom po a thakhop mai rialu tuma che chuak kan ni awangin kan man mo lutuk lem lova thangdel ngo kan chuan kai meu chuan ni in van lai zola kalpel rui to ke chua lui te chu zo chovin thui fe kan chho nuwa mual ding lama hun zol zaw angreng fe mai lo o ma chuan buk sak tumin kan in ngatta buk sak kan tumna chunga hian bung kung lian thazet mai dingin azar chuan buk kan sak tumna zon chu aron hlia phadeu ti nge ani ma se kho eng hlia khopero chuan aron zar phalem lo zai kunga chuan chunglam hoi vungin buk min sakpuina ber kher chu o khilai bung khian huaya nei vayange o ti na nui vura afiam thuani ti ka hria ta wangin huaya lo nei le nangin han kom thina nga ani mai lom ka ti liam puata ani po chu anui huka engdanga min chang to lovin kan ria buk tur chu kan sazuya achunga changel na khu in ni pui kholum lai ani boka bang chak le bang sir ton kan siama bang thlang lamero kan ping phui hran lo zana thliron thot luna tan ti in kan hong tlanga zanli lai kan ria do na wangin kan buka chuan mau mangin khum tur po kan siam thlap nge a khum hanti ila le chuat aya sang dewa kan do sanga achunga dap kan pha chu khum ani ngal mai buk kan sakzo nu chuan thukte kan han siam le te a buka tua tur thing fom khom nen kan ni leng tok chu ani mai chumi tlai chuan an chiri jong po in kan chuak man talo khuwa athim fela zanri ei hun pa ngai om vela zanri kan eya cho kan ei kham chuan zai ku nga chuan kan la ha lem lo boka zan in chu ke chu luya khuan ngawok khon pa in kai kuang juk sik teang ati chuan ke po in kan nial bik lem lo ngawokan tamna huna chuan zana chempui nen kan ve a tuipon lai an om hi chem hnung jang lam hian a khon hlum treu thei thina ke chua lui phei chu tuman an dai dar lo lui ania wangin khon turan tam viau po kan ringa tin kai kuang si hi ati dan te a om ve a si de tin kai kuang kha alu lama kan en khala among lama kan kuta domin kai kuang in sa seng tur reng hi nung lama anin person nge thina
chu anung lama kuta kan lo dom sa tlata wang khan kuta an ron tol lut thuta chu lo manin kan siklum tamai thina kai kuang lian an tamna huna chuan zan khata tam tak takaman thei thin ma se kai kuang lian lova chuan ti chi ero aniwak lo thung kei chua lui lampan chuan kan inzui thlata a rin ang nge in ngawok le kai kuang chu an lo tam khop mai ngawok hi khong ma sa ila ho chopa in kai kuang chu kan sik don nia te in ngawok zan chozong tuipon lang dewa lo chuak te chu kan khong thlangau ngawa lui koi ni kan zo thlak meu chuan chung rual tlai zet tur chu kan khong thluder to koi khat dang kan han zo le nu chuan kan man tam to alo mole kan pahni chau phei chuan kan e seng to lowang rep thena ngai do na ni hi kai kuang si chho kan la tumbok nen let chho mayang ka ti chuan zai ku nga po chuan min hnial bik lem lova an upato ani ti hriat taka dum pokhul mai chin to ngot po an tamin lita takte te a po som chuang kan si hlum chho ze lawangin kai kuang po kan man tam to khop mai kong za vevel zet kan let chho to ang tia chuan lui kam sir kan buk omna mual lo lama thom hanri le san thin chu ka hriat awangin lui kam chu ka hoile thina ma se engma hmu tur om lem lo ka ma akal zai ku nga chuan a hreve nge hreve lo tia ka han en chuan zai ku nga chuan thom chu alo hreve lem lo wani ang kan ma lui te lilian ve pol thlam mun tiat zet tur li ve pam mai kai kuang om du na om taka na thel tla khom treu na chu lo thut chilin kai kuang chu alo sik miala ka han en lai tak chuan ron le hoin ron chho ve wat ro an tam te ania tiamin ron aw lo pa in akut chu aron tilanga chu milia asi hlum to kai kuang alo hum ther fur to kei po chuan ka pan chho zui ve ngal thuaya chu milia ringot po chuan kan pahnia kan ei khop zan chu kan siklum nge yang lui nar lam chu zo chho zelin kan buk omna zon kan thlena kan pen don thleng chuan lui kam sir le lama thom po kan hrezui to lem lo ma se kan buk zon kan thlen chho hnuwa kan buk lampan tura kan han peng phei chi achu lui kam le lama buk chuan thom chu kan hrezui le ta a ma ka hriat ai khan a thom po a ring dai zok nge chutia thoma ron nei le tak nuwa po chuan zai ku nga chu thom hre om ang po ina om ve lem lo a tong lak lo lai takani awang po ani ang rang taka le hoya thom omna lam si de taka han chun lai po chuan a tong bor renga chutia si de taka wa chun lai tak chuan lui kam le lama mit de thiang rual mai ka va en fu ta ka va en rual chuan thing phena atlum lut ngal da ya enge ni po ka mu man lo ka va en ruala amit de bak chu chiang kuangin engma ka va mu man lo amit det na chu mi hring dung chen vela sang ani awangin ramsa thingkung lama chetla chi an ni karing deuh ngota ma se amit de in kara zaw deuh awang le amit de kha lian rie wa ka hriat awangin karil ru chuan sakei lama ni karing deuh ber chutia ka handing deuh chu zai ku nga churon le hoin ka din deuh awangin min lo nga ka ni ti ka hria ka zui phei vele thuai mai ka thil mu po chu soi kher ngai ka tilem lova engma ka soi zui ta lo buk kan thlen hnu chuan kan ngawok man chu alu kan tan veka ngawok hi zong sanga rawa po ka ei chak vak lo lamania a rep nuwa ero chuan a hang tui ve viau tho chu wang chuan ngawok lu chu wang chuan ngawok kan man sa chu repa kai kuang tuk thuan me tur kan pa rep ka han rot chuan zai ku nga du dan chi apo lo ni ve a sangharep na tur pher ta turin kan buk sir loka mau tak tuai chu wasatin pon lama chuan atok tura tan thum sa in si det eng ring chuan ka phel sin ngal veka chutia mau ka phel lai chuan kan buk chung lama bung lian pui mai za ri suau thom chu ka hriat awangin si det chuan ka en zui le wata nichina ka muang chia mit de lian kel kol chu bung na buk zi nga chuan ka han mule ta nichin ang tho khan ka en fu rual chuan na kara bo zui le ngal dai mai ngopui heile chena hla chuan ramsa eng mute chu om ve nge tura ka ngai sa launa em po ka nei lem lo keini thian dun hi silai keng lo mi
chem tum man bak thiam nei lem lo ve ve kan nia silai te chu han kengila han ve hnaya ka thei mai te po ani ma na bu ka kalu ma chuan kamau sabun na bung le lam chu ring fe fe in ka han khong luya ngopui re duwa ka chuan kamau khon thom chu aring du khop mai ka khon chan hre hau lovin zai ku nga chuan enge moi tiai khon rik wak wak le buk chunga tang chuan ron tia ka chema ka thil kai ka han khong fai ani kha ka lo ti liam mai thung zai ku nga point min zot zui lem lo ti chuan sangharep na pher kan siama chumi chungin kai kuang chu kan kang boka kan bang te ero ngawok kan rep na sira chuan kan rep zui ve ta bok rin ai taka kan lo man tam mana wangin pher kan siama po chuan aleng lo lek lek zo kani kan in sing sak fel nu chuan mut zai kan rel zui ta atuk lama kan wa na tur mual lam te soi dunin zai ku nganen chuan kan ti zui luama kan muta tanga dar kar chan ve po akal ma in zai ku nga chu ahnar zui kak mai keipo muthil tumin ka in siam rema reilo te a kamu zui ve ta mai bok chumi zan chuan tluang takin kan mu a buaina hran em po kan tok zui lo atuk zing ni chu arwal velin tuk thuan kan eya tuk thuan ei kham chuan an chiri zong tur chuan kan chuak ta mi param chuak te chu in zui reng thu om lova a om kan rin na lam lama kan kala chumi ni leng chuan zai ku nganen chuan kan in mu zui to lo ra le lama thom chu enge mo chen chu ka hrena a in hlat zonga kal kan ni awangin thom po ka hre zui zel ta lo kha ani a ngopui chung tuma inan la zon lo na mun ani boka ka zon na lama chuan an chiri ban chen don alo om nual maya chokma tha je ta chuan ka bek ken ar cho bek khat don chu ka muder to an chiri ni phung la hrelo tan han soi fia ta devila an chiri hi bal ang dewa bulbok nei chi ani a bulbok hi bal anga bial lovin a sei a trina bul ui kan tiang deuh hian a sei a trin a bulbok chu le ya thuk takina in phum ngai me ulova leichung langa lak mai thein alang sa vek tlang puya a in phum chin chu toite ani tlang pui thin a tlang pui thu in an chiri na du a hlu a ho reng chu a bula lian ngai lova a hlok lo a tak tha hi chuan na pahni khat nein a na fere te ani du khop mai ka bek kena kha ta ka chuan buk lama zuk da phot tum chuan buk lam ka panta a buk ka thlen hu chuan ka han chol ha dam dewa chokmalama ka kalna kha chu a hlat deuh hleka wangin buk bul hnai lam lo zon kual mai tum chuan ka chuak le ta tlai dar li vela buka chuan ka let le a chon hulama chuan ka mutam lem lo ar cho bek chan ve vel bak ka mulova ma se chokmalamin bek khat lai ka muto thowa kalung oi tok viau tho mai buk ka thlen le nuwa chuan buk che vel chu ka han thlek kual dewa zai ku nga nu ma om engma ka mulo wangin buk lama alo la let lovani ka ring akal na lama an chiri a mu fu lovani ka ring maya khuwa chu la tlai lem lo ma se meiten nunin zanria tur ka buat sai zui ngal khuwa atlai tiela ni atlak fel nuwa po zai ku nga thom om reng ka hrelo aron thlen ve mai ringin ka mitle ka beng lenin ka chiruk kara khuwa athim nuwa po alaron lang chuang hau ulo zanri ei hun thleng po a thom alaron nei lo tak ze lawangin ka ngai chu a tha chi a to lo dewa ma se mi pa puitling han in ngai tu chuk le hanin zon de rup chu a chi a ka hriat lo wangin ka ngak le de wang mai zandar sari le chan ve thleng po a thom engma alaron nei tak lo ze la chuan ani hi konga bo ni nge yang tiril ru chungin zai ku ngalam tur chuan ka in siam zui tange nge a ka in siam lai chuan zai ku nga si det amut bukara in zep chu ka muta a chu ka ipte puya ka aka chemero ka hum sa thung zai ku nganen kan in then tran tir na lam chu ka pan zui ta a kan buk chhakla nga tangin ke in ding lam ka pana ani in veilam muala panta kha ani a tlang dung kan in then tran tir na ka thlen chho chuan thom ka han ngai thlawang wanga
thom hriat tura hau lo a re in a re vong maya chang ka han tum ra ya ka chang tum thom chuan chulai mual vel chu a khok raya ma se chang tu hau lo a re tlok mai zai ku nga thom ang engma ka hriat tak lo wang chuan a thom ka hriat nun ber na mual dung veilam pang perlam hoi chuan ka kal chho zui vele ta a zai ku nga thom ka hriat top na ber ni a ka hriat zon ka han thlen chho chuan an chiri alak na nu ma chu ka han muthuaya ma se ama le a thom han mu a hriat tur engma a hau lo thung a re vung mai ka chang ka han tum le raya chon tu po an la chuang lo zai ku nga nu malang chu ka chui zui tangota mau tluk vel zen zon chu ka chui manang tia chuan zai ku nga beken mau bul zola lo chu ka va muta ama mu turom si lova a bek chau ka han mu chuan ka ngai ti thalo zuala a mingin ka han ko zui vaka ma se min chang tu an la chuang lo zai ku nga kalna mual hi mual cheng chia ani lova ache sual palanga alumani ang hanti don po in chutianga hanlum theina turani hau lo ram salama tong fu emoniti donila abek ka charna lai vela chuan engram sa nu ma lova jet sual palna thleng chuni se nu ma te po mu turina ve nge yang chutiang ang chu engma ka mu bok si lo angai na ka hreta lo khop mai a nu chuan mual chuan chunglam zela pan chhonia alana wangin chulam hoi chuan ka chho vele tangot pen som ni lo liam chu ka chho man lova ka malama chuan thingkung lian angreng fe mai mual wang tan zonga tlu hi oma chumia ka hanlon kai chi achu ka sir ding lama thom ka hriata wangin ka hoi phei ngal thuai ka lon kai mek na thing luang bula chuan zai ku nga chu mual mong lam hoi zongin alo thungoi renga ka au thom le ka chang tum thom te kha han hrelo tur chi zia zang ani lo thing luang ka lon kai thom po kha a hrenge yang chuti chung chuan ka thoma ka lam po aron hoi hau lova mual mong lam chu a hoi nguta zai ku engti ziang nge ni ka au thom le ka chang tum thom te kha i hrelo vem ni lom vak lo hian ka han tia ani na taka chuan ama ngai tuin ka zonga ka au le ka chang tum thom te hrengreng chunga min chang hau lo khan ka lunga ti oi chia lo chutia ka han biak po chuan a che son ta hau lo mual mong lam hoin ka thu soi chu hre om po ina lang lo reng thing luang chu zo phein abula ka thlen phei thleng po chuan kalamaron hoi lo reng ani hey nga tinge khati oma ti paina luwa chuan ka va khoya mu hi lai kai tho ang mai hian ron hoi chu khuwa ka mela mu chuan makati mel khop mai a omna mun chu a han en kuala ram noya alu omreng mai ti te chu a hre chuak ve chau ni ina lang khoya nge kan oma engtin nge ka om aron ti ha maya zai ku nga om dan chu mak ka ti kher mai aron ho harawanga lam ka ni thu le chang tum le owa ka au vak pu amin chan hau lo thu te chu ka han soya chu tiang engma ka hre hleinem eng hun nge ni to a khuwa awathim ma ve ati he ho a chulai hmuna chuan thil han in zo chiam na hun ni aka hriat lo wangin buk lama ho photang ka ti zui ta jok an chiri tlem te alu mu ve to chu kengin buk lam kan pan zui ta a hetia buk lam kan pan lai hian zai ku nga che zia le a hoi hera engma dang lam na ha hran lo ma se khatianga alu chhane ro kha chu buk lama ka zot thowang tiril ru chungin thil dang soin ka tong ve luama ani ero atong tui tam thin nen kan ho konga chuan atong mang lo thung kan bu kan thlen chuan kan han in sing safela zan ria chu zandar korik don thua ka kan ei fel ve ta hra me zan ria kan ei kham fel nu chuan zai ku nga lam chu hoin enga ti mo khilai thing luang chunga khani lo thut ngoi renga ka au che khai hremi alovamo tin ka zot tange nge a zai ku nga chuan engma ka hrelo ti bakin min chang lo ami chan dan chu abung ema soidu chi alo china nei ani ringin ka ngoi zui ta jok enge mo chena ngoi wang nu chuan
khatia mual hran zo kan in then nu khan mual dung lama khan ka kal chowa enge moti tak hian ka oma ka dan po ka soi thiam chi alo ka chaw deuh hmul maya an chiri ku ni khat ka han lak zo nu phei kha chuan ka dan tak po ka hremu malmeu to lo mun danga kala mu ngai hau lo savamoi deuh pahni in min ron thlo hual pap lai kha chu ka mang hriat ruaya abak ka hriat le chu min ron khoi kha ani le mai ti in thil dan chu min han hrila zai ku ngana dana han soi chu mak ka ti viau mai chutia a han soi zong po chuan ama po in makati ve hle ani ti a hoi her tangina langreng mai bok naktuk lama kan ho mai do nem niang ti in zai ku nga chu ka han zot le a dan chu adik chia lo wangin ho adu chuan ho mai po ka poi ti lem lo ma se ama chuan tuna chuan ka tha to lom ho kher po ngai ka ti lem lo nangman hoi du ti ani lo chuan hei an chiri be khat em po kala mu ve si lova ria ka chuak ve ta lem engma hon lova han hongot mai te chu ti na nui hak mai chutia aron nui le theita ka chuan apa ngai ve le vek to ani ti ka hre chianga hoi lo du takin ka ti mai mole inuam sam lo deuh te ani ka han ring dewa ka ti chuan ka thavek to e kan cho me kha ka e sual deuh te po ani ma na khatia kan han in then sang chau kha ka chaw rui ringot maya chu wang mai chu ani ang ho i du ani lem lo chuan holam kha chu karil ruwa po a om lem lo aron ti zui vele ta patni chau kan ni a zanria te kan han ei kham chuan thil dang ti tur engma a om lem lo boka kan mu zui ta ni chhun lama rit phurango pui chunga kal hrep kani boka rei kan mut ma chuan mut chuakin min ron zem chi ya ma se zai ku nga chunga event ruk de wangai ni aka hria ta wangin ka inti har lui ram inti harna tan ti in meizial ka tran kaya fo thum vel ba ka fo man po in ka hrelo in sum thei hau lo khopa mut chuakin min ron zema engma hrelovin kamu hil zui ta ani ang kan buk chunga thom om chuan min ti hara kan buk chunga thom oma wanga ka harle hian jing lamdar ni velani to karing kan buk chunga chuan tharal lam to engdul rai mai churon in kap lut eng uarin chumi eng ring chuan kan buk chunga kan thuk ma chon zonga engemaw lo thuthim muk mai chu ka mungal zat mai har lim chau ni ma ila ka thil mu awang chuan ka mengzau ngal ko ka torchlight chu dapin ka dap fu rual chuan ka en zui ngal zat bok hazung ron in ka blut enga thil chele lim thladum muk kha ka mu chian te lul nen ka han en rual chi a chuan a bo zui ngal mak mai kan tap chaka chuan tuma mu turan omlo chutia ka si det enga chuan ka mit sirin zai ku nga chu a chetlatin ka mu awangin zai ku nga lam chu ka han hoya a sai sir zonga min lo en reng chung hian alo nui then su mai ani chu kawa hoi rual chuan zoi thum deuh sat hian akal dai to nui khi sung reng chung hian alo tia zai ku nga mel chu ka han en chianga amit meng le achet phung nel om lo taria watang chuan ama chu lua tu dangan om nge ni in ka hrezuita zai ku kha thil kha ilo mureng to elo ka han ti chuan zai ku nga chu anui rizui huka kan lo in kom renga lom iron en thuta a hlawa atlanta dayani kha tin zai ku ngan min chan rual chuan zai ku nga hi ti buai tu an om chiang ani ti ka hre chiang ta chutia kan in biak zo lok chuan ka muta chuak le ta em maya hetiang taka ka muta chua hi kala hrengai lo mak takani ka tum fe po in ka meng thei hau lo zai ku nga chu ven deuh ngain hreviau ma ila ka meng thei hlol si lovani zai ku ngan nui sung chunga min en po chu ka mu phe ruaya ka mu hil zui le ta ka har le chuan khuwa alo eng ut to a ka han hoi kuala zai ku nga mel reng mu tu rom lo buk pon lama po athom hria tura om miau lo wangin rang takin ka tho chuaka buk pona chuakin ka hoi kual ngal zunga zai ku nga chu ka muta chuang lo han au chiam mai ka tumril ruk lai takin ke aya tho ma sa in tu ya choya mo
a in thiar po ani thei tiril ru chungin au zui mai ka tum chu ka ngoi le tari zoka chu thil om thei chu ani ve nge na a ram nuaya ria ni khuwa chuan a tho ma sa in mei kan nun mai zel thin kha ani a ma se thuka mei lo la dai thap mai chuan ka ngai tuana ma sa chu aron thai the chiang viau loi si chuti chung chuan ril ru in a thala ma hoi ria a tho ve le a in thiar po ani ma na tiril ru chungin mei kan nun zui ta a minute som chuang nuwa po zai ku nga thom wa reng hria tura om tak si lova chuan ka au zui ta nge ma se min chang tu reng an om le ta lo a re zui vonga ni zan lama thil theng nen ka ngai tua ka ngai a tha thei to lo mei ka chom al hlua buk po na chuakin zai ku nga chu ka au nun le a chutia ka han au le nu po chuan min chang chuang lo ati ngai na takpo ka hre to lo tuk thuan chu Eiffel wata chumi hnuwa zai ku nga chu ngai ven mai ngain ka hre ta zoka ani lo chuan malam hun engma hriat chi lo tumlo dan dewa omin tumlo na lama kan thanganga ril tramin kan chau chema yang ti ka hlau wang ani buk chunga ka han lu le chuan buk chunga zai ku nga lo mu reng chu ka hmule loi si makkati in adik tak chuan ka thil ton le thil om dan vel chuan engemoti tak hian tirila min fan rui to maya buk chunga ka lu rol chuan zai ku nga mulain chu ron dak chuakin enga tinge pon lama min va au vak vaka min ron ti zok zoma a ka tho lim khan buk chunga hian a om lo ti chiang takin ka hresi tin ka valu le a mei ka chempo khan a om hau lo ti ka hre chiang bok ma se tu na buk chunga chuan alo mu le reng loi si zai ku nga chuan min ena kamit meng chu adik lo deuh ti a hria ni nge yang enga tinge khatia min en reng min hlau de vem ni in thiar lai in tunge ei lo ngai min au na kha ka hrenga ka chhon du lo che ani kha ti anui huk chungin aron tho chuak zui ve ngala keipo buk chunga kalut zui ve le mai bok ani fiam thodu hian min lo chhai kwal mai ani don tak hi a ti aril ru ka put mek lai chuan zai ku nga pon chuak tur chuan min ron kalpel thuaka chutia min kalpel thuak ruala zai ku nga rim ka han hria chu ka uak thot lo chawani arim kha soipo ka soi thiam mai lo a thang hing huka arima thur kan tiang deuh hi anam huam bok buk pona a chuan nu chuan rim chu a re zui ngal dai thung chumi hnuwa buk a lo lu le chuan thil rim chhezet po chu ka hre zui le talova zai ku nga po pa ngai takin a om zui ve le mai bok tuk thuan kan ei kham thleng po chuan engma thil dang lam a chunga a thlen zui tak lo wang le zan lama thil thleng te po kha thu khu deuh taka ka han chim budoi po in engma a hre lo le zel bok nen tlem chuan ngai angam ve le ta deuh engpo ni se zandang hanri azui le chi ni aka hriat lo wangin cho malam chu an chiri zon le phota cho hnulama ero chuan ho chu nge ka du thu ka soita a ka soi hanti ila rot po ani chi alo kan ho ang ka ti deuh tonga zai ku nga chuan engtin ma min hnial lo angoi zui reng ringot tuk thuan ei kham hnu chuan an chiri zong tur bok chuan kan in zui chuak le ta a zai ku nga chu ka hlata om tir ka tum to lo hrim thung ama in min kal hlat san tum ma se in hu phareng turin ama aveng ril ru reng chungin ka pan hnai zela chu tianga ka khosa chu ama zok chuan maka ti det ling viu zoka ma se kal hlat san ka tum lo chopmat luan thak chuan tluang takin an chiri chu kan zonga bek khat ve chu kan la a kan beka kha nu chuan buk lama ho ka han rota kan ho ma in tlang dung mun rem lai chung lama thing lian tak mai hruiza mina abo chuk noya chuan kan bek te siam remin kan thu cholta rei chol tumpo kan nilo kan bek phur tur kan siam rem mek lai chuan thok le khata thli aron tho huk mai kan chung lam thingzar chu ari suawa thingzar ro uipum tiat vel ron tu thlavoi chu ka hmu man rang takin ka zuang son dora ke chu ka in thiar fi hlim man maya ma se an chiri bek siam rema kun mek zai ku nga chu a in thiar fi hlim ve man talo
Thing zaro ron tla chuan akun lai tak chu atu khuma ron vuain a bek boina vobet thlat chota in naite omni maila zai kung ti in ka au ngal tuar mai ma se min chang tu rom to lo thing zaro ron tla khan atu khuma taka vuak chian e ma wangin akali atnara tangin thi sen chuak zoi zoya chu chiang takin ka mu thei ani rang taka pan thlawatin thing zar chu ka han choi sona alian lutuk lem lo boka har salo takin thing chu ka choi son theita zai ku nga chu ka boy som zui ngal thuai bok a hmel le om dan chu adik hau ulo ti po ka hrengal mai atukhum ka han khoi saknak chuan thing zarina ron vuak na zone kha dam dok maya aluru chu a ke chiang hle alo ni akale nara tangin thi sena chuak zoya a thori soi renga ka ko mol lai chuan atal mar or renga a nuka chat zui der chu ani tamai ka thian thaber le nau pante ta tanga in thla hau lova in kom zui zel kan ni awangin chu tianga a han thingot mai chu hrila hain ril ru ana du kher mai ka in sum zo lova zai ku nga ruang ku achung chuan ka mit tuya tla zoi mai nge enge mo chen chu tianga ka om nuwa englampo hoidonila zai ku nga ruang chulai mual tunga hnu chiangot chu thil ni theya ka hriat lo wangin ka thian pa ruang chu kan buk lama potha turin ril ru ka siama buk lam pan chuan ka kalpui ta ngal pumru a ke aya lian zok ma ani awang le nuk chat hlim hlol ani awangin a taksa chu a zoi vek mai sia ka kalpui zong te chuan a thlengol ngola akale nara tanga thisen lo chuak te chu ka hnunga afarlum pap reng mai bok an chiri zonga mual dunga chhozel kan ni awangin chopma je ta chuan kan local thui man bok nen dar kar chan ve don ani ang chu buk lampana ka kalpui hnu chuan ka ha to lutuk chuan zai ku nga ruang chu ka ngata ka cholta hemi hnuwa ka han tho pui le chi a hian a lom ka dam chunga ka thil ton to zinga rap thlak ber mai chu ka ton tak ni zai ku nga ruang potura ka han in siam rem tur chi a chuan zai ku nga mel chu ka han mu thoi thua ka zana kan buk chunga mu chunga min lo nui ang chi a khan min lo nui nit tlatin ka hria potura ka han hnung chonjet to chu ka in her le wata zai ku nga mel chu ka han en chianga ma se angai in alo la om si engtin ma alo om si lo wang chuan ka pozui le maya ka han pokang chi a chu a taksa vot var to in ka taksa aron sik rual chi a chuan ka zaka min ron ku le chut mai ani chu ka the tha chi khop mai ma se chu tia ka the thlak rual chi a chuan zai ku nga ruang chu leya atla thum dota ka puak na awangin a taksa chu akom ngal mai le ngal chu tia le ka han the thlak chuan engma danglam na haum le chuang bok si lo ma ni thian te ruang chu ti taka ka han the thladot mai chu ka in thiam lo letling zok khop maya ma se min ku dan kha ka hre chiang tlat ka taksa aron sik dan po kha ka hre chiang lutuk tlat chulai hmuna chuan ka kalsan mai don nge niang buk ka thlen hra mang ti ka ngai tu a fe nuwa buk thlen thlak ram chu ka tum ta zok man mo takin zai ku nga ruang chu ka pole a ma zong aya chak zokin mual dunga chuan ka chuk thlak pui miela kan buk chu ka thlen thlak pui maya khuma chuan mutin ataksa te chu ka siam rema kan mut buken ang chuan ka khua chumi hnuwa buka kanda ka phone ken chula chuakin kholam chu ka phone zuita vanei thlak takin har satna nei lovin kan khowai me secretary chu ka bepop thei tamaya kan chanchin ka soizo hnu chuan rang taka thangdel ngolam pana anron tlan liam hal tur thuamin changin kan in biak na kan ti top zuita ni kan in bezo kan buk chung lama ka han hoi chuak chu kan buk chung atanga enge ma chuak vuai lai ka mu man thua ka zai ku nga ruang buk chunga kalam hoya amu po chu ka va mutel ngal bok tuna chuan makti na ka nei to lo lau na in min tuam hlup ani ber to mai zai ku nga ruang chu keima mutir le siam rem nge yani a azang thal zong in ka mutir ti po ka hre chiang khop mai ma se a mai min chon zo takin alu chu ain hera
ataksa ero azang thal zongin alamuthung buk chunga lunon le chu angamin ka ngam to lo hul huala ka tlan chiat sanang nge buk ko ta tang chuan kan khomi le sa ruang ron zon turte lo thlen hun ka nga kang ti chi a chu ka ngai tu na a om ka du dan dik taka chuan kan buk le zai ku nga ruang chu kholam pana tlan san nal ka duwa pen ni khat chu ka pen man nge ma se ma ni thian te ruang em po thut pui ngam lova han tlan chiat san chu ni thei ngangin ka hrelova buk chung lama chuan lut ngam to lo maila buk pona tang tala ruang zon tur lo thlen hun nga chu ka tum le ta jok tlang dunga kan om lai khan chonudar khat vel ani to in karinga zai ku nga ruang kan buk ka thlen pui chung khan dar kar khatling lo deuh chu ka kal manang buk chung kan han in sing sak chung nen tuna chuan dar thum ari don reng to mai kholama tanga local te chu tlan hlir po in ron kal se dar kar thum chu an ron kal ngei dona khuwa athim man don ti na ani chu ka thil hu phur ber mai chu alani zui khothim nuwa chunga pui chunga ma ni chawa zai ku nga ruang han thut pui chu ka hu phur tak zetani ma se lo thei lo na in min nang chinga ka ti nge yangai don tho ti ka hriatin keima huai sen na om zong chu ka som khom ani ber mai kan buk che vela mau ro chu fom khomin thanem fe ka che khol nuwa ni khothang lampana herliamin min hersan duai to wangin mei chem chu langai hau lo ma se mei ka lakaya ka chem alzui hlua khuwa atlai lam tiala ngopui chunga phe chuan athim tran deuh der to khoron thim tran chuan kan che vela min hual tu te chu atingam patana ni nge yang kan buk chunga bung kung lian zet mai chu ati che tu mu tur om si lovin azar lian puya in soi duala azar sang puya tang chuan a hna aron tla sunga chung lama tanga bung na ron tla sung mai ka en reng lai chuan kan buk lama enge mo han che vuai ka mu awangin buk lam chu ka hoi ngal vat kan buk kongka akut ton tona vuan chungin zai ku nga chuan min lo en reng to mai ani chu akale nar tanga thi sen le tui fim in chopol la luang chuak ngoi mai chu akut chuan a tuai faya aliak zui hlupa chu ta zet zong ka inti pau khau ve na te kha engma lo mai ani chak taka tlan chiat ka han tuma ka theita ozong lo mai le ngal ka ke ton tona chuan min chel tlat tuan omni berin ka hria ka ke chu ka pen theilo hrim min chel tuan omem tia ka zuk en la in tuma in min chel lo ti ka zuk mu chiang boxi ma se ka ke chu in chi khat le ka thui po ka da son thei tlat lo phun ang chi in ka ding nget tlat mai ani chu chutia ka tal boi lai chuan zai ku nga chuan min ron pan facebook buka kan in kara lam khat ba ka om to lo wang tia chuan adinga amit var pup mai engma a mu thei to lo ti hriat zet chuan min ron enin a thori hroya rap om zet hian a nui zui vur mai ka mu lai nge chuan a khabe chu a phi kau hoka a khabe noi lam chu a om si phareng chuan a woi thlan nola ring le rap om zetin kalam hoi chuan aron au zui tamai ka hlau lutuk chu ka mit sula leya ka tu thalai chu ka mang hriat vuaya abak chu engma ka hre to lo ka maya thil vot thot awang chuan chiang lo ruwa in ka hara ka bulvela tong nok thom chu chiang lo ruwa in ka hre zui ngal bok ka han menga ka bulvela chuan kan khotlang wal le pawalai ho an lo om khup to mai ti ka mu chuan ka thla amuang huai mai ka har chuale lai chuan zai ku nga ruang chu zon mai thein hlanga an lo da fel to a keipo ka har e mawangin min zon an lo tum man to hi alo ni ma se chu tia ka har chuata ka wang chuan kan wai me hruai tu te chuan kholam pan vata that thu soin tlangwal ho chuan zai ku nga ruang chu an zona an kalpui ta ngala kan an chiri laksa buka kan thlen to te po chu tlangwal tlom nga in min phur saka ke chu ip te pui chau akin ka kal ta nge mi then kha chuan chin chang min zo an han tum deuh na a kan oi me hruai tu ten tu man engma zot ri su
tuna hun ri love anti tlata wangin engma min zot zui talo kan uai me hruai tu te kha an fing hle in ka ria khati lai khan ka thil ton khamin zot ta se tuna fel fai taka ka soyang hian engma ka soi theidon hau lo ti ka hre chiang a chan chu ka ngai tu na kha amang vuya ka thil riat kha mumang ang ruwa in ka ria har fi ma ka ngai tu le taka soi chu ang hian ka soi theidon hau lo ti ka hre chiang ti chuan tluang takin khuwa chu kan thleng ve maya sar thi hi chuan khotlanga uap dan le min hmong dan hi adang deuh hrim bok nen thi pa ngai thi ti ai chuan mi puin kan don son dan po hi adang lam deuh nge thin zai ku nga po sar thi ya ma a thi dan chu arap thlak e ma wangin meichia le nu nau deuh te phei chuan an hlau le zuala ke ro chu ka van nei ka ti don nge khochung te kan han thlen nuwa chuan ka pa ngai chho viau thung lau na in min kian san tak lo ma se ma ni in chung luma na chuan ka pa ngai chho viawa ka chung ten khoya ma chuan phal lo kho har ina chuan kai po an rem ti ri lo wangin ina kanu le pa in min ompui chota zana ka mut hlan po in min kal san hau ulo ka khumbula min thut chil chota ka thian pa zai ku nga ruang po chu ka thla ve talovani chu zai ku nga vuiliam ani atanga zan hi na chuan kamu hil tui reng lai chu ka chala kut vot zetin min ron khoya wangin chiang zetin kameng ko ka kanu le pa chu ka khumbo in an lo mu hil ve a in kan thlen zan nen zan thum zet min venga min thut chil to wangin an mut chuak tong khong ani ve to nge yang ka chala min ron khoi tu ero tu dang ani lo zai ku nga nge mai chuan kamulai chu ka chala min ron nemin ka khum lu lama tang chuan nai zetin min lo en reng maya ma se tun tum hi chuan mel rap om le dang lama pulo mi hring mel pa ngai adam lai mel ang chi a kha puthung aku tamin ron nem na ero avot thakher mai kalu chu avot hit vung maya engma soilo arap om zong po in min khosak khum hau lo a mel chu angui riai ni in ka ria chu ta chuan ka tong chuak ve ta zai ku ka thian thaber le nau pante ta tanga ka thian ni a ma se tu na chuan nang le ke chu mi hrang kan ni to hetia min ron tlo fovemo min ron zui zel hi a thalo ve i ruang him taka om theina turin ka venga i chung te hne na i ruang him takin kan thlena tu na zong nang le ke hi in kom zui zel thei kan ni to lo kan khove la hrang to a nang po in hun lama min kalsan to ro ka ti ve ta chutia ka hanti chuan lungai mela pu in ka ria ka lu a kut nga lai chu la sonin atol hlatia tiala ambo zui ta a chu ta chin chu zai ku nga thla hian voi khat ma min ron ti buai zui talovani